A hmeltha ber ang hianin mask hi hlip phawt zel ila. Awle, ka rawn kal hma a nizan atang khan a hei ka khua sik deuh a, ka hrawk hi nuam lo deuh a, han ti mai lat. Ka dawt leh a mic hman chu in hreh vek tawh dawn a, kan chehna khawvel hi chutiang chu ni. Tun hma chuanin pulpit ah thusawitu in emaw miin a khua sik thu a sawi chuan kan khawngaih thin a ni. Vawinia chuan min school ah vawiin ni zara ka awm a nuam lo vawiin chu school ah ka rawn kal hram hram a tih chuan a bulah in thu ngam tawh lo a ni. Khawvel hi dang chak em em mai a ni. Kan naupang lai thil ni thin te maw kan tleirawl lai ni thin te kha a lo ni tawh lo a. Tun hma chuan mask vuah hi kei hi ka vuah peih khawp mai a, ih a bikin two wheeler a ka zin dawn phei chuan ka vuah ngei ngei thin a, ka hnar a that vak lo vang hian ih khawlaiah mask vuah chuanin tun hma chuanin intivei inla eng emaw deuh kha kan ni thin a, mahse vawiin chuan a vuah lo erawh chu mi an ni ve leh thung tawh a, a vuah lo in awm a in ni ka tihna a ni miah lo nia. Awle khawvel hi a dang chak em em mai ni kan tih tawh kha. Awle, Norway ramah khuanin sazu pakhat an awm a ni. Chumi chanchin chu tawi te kan sawi lawk anga Norway lemmings an ti a, ih vuram sazu an ni chung ho chu vuram an awm thin a. Mahse tun hma chuanin kha Norway rama vuram sazu kan tih lemmings te kha mithiam ten An behaviour ah an chet dan khan han zir chiang a, mak deuh maiin kum khatah hian vawi khat tal a hu ho in an intihlum thin a ni. Maw? Hei lui ah hian lui lian ah te a han kal a, an thi puk puk mai a, changin kham atang ten an zuang thla a, an thi teuh thin a ni. Mahse chik leh zual zawkin an han zir chiang ta a, an behaviour satliah mai bakah khan a han awm chilh a, an nun dan phung ten han zir chiang ta a. Vawinia thalai te nen hian lo inang em em mai khang leming zo kha. A chhan chu an han zir chiang ta, a chhan an han hre chhuak ta chu leming zo kha an mahni an intihlum a lo ni reng reng lo a, maw suicide kha an commit a lo ni reng reng lo a. Thlasik an zawh chiah khanin vur heta pukah ten an cheng ta, an lo inthlah pung chak em em mai a, an ei tur awm san an ei ta. Tah chuan nipui an rawn thaw tan dawn tan tih khan An awmna atanga an chhuak ta. Tah chuan awmna atanga an chhuak kha an tam lutuk a, a hma lama kal ho kha an kal dul dul mai a. Tah chuan kham an rawn thleng ta a, a hma lama mi kha din an han tum a, an ding thei tawh lo. Hnung lama mi rawn kal chak tawh a, rawn haw haw thla tawh a, an ding thei tawh lo. An tla teuh mai. Tah chuan a hma lama mi kham an zuang thla an tla tiin an hriat chiah khan a hnung lam ho khan zuan thlak tur amaw te an zuang thla ve leh sup sup mai a. An thi teuh teuh mai zel a ni. Lui an han kan tur pawh a hma lam mite khan a thuk nge thuk lo, an zuang kai thei dawn em dawn lo em tih kha an teh hman tawh lo. Hnung lam mite khan a rawn push tawh a, maw a rawn push tawh a. Tah chuan luiah chuan lui lian lutuk mai vur tawlh kar velah a han zuang thla a, an han tawlh liam chiah kha a hnung lam mite khan khatia vur an han tawlh liam kha kul riau khan an hre ta a, an tawlh zuang thla vel a luiah chuan tawlh liam dul dul mai a, a mak ta duai tel tel khan khang Norway Lemming zawk kha an thi thin a ni. Awle, ah a chhiarin kan chhiar lo mai ang hun a tam dawn lo a. Ah Samuela Lalpan a koh khanin Pathianin a koh khan Samuela kha zanah Pathianin a rawn bia a ni. Tah chuan Samuela kha a rawn bia mahse ani chuan tunge a kotu kha a hre lo a, a pu puithiam Elia hnenah khan hei hetei kawm e enge ni ta enge mamawh a va ti a ni. Mahse a pu khan ka ko lo che a tih khan a va let leh a ngai khan a awm leh a ni. Pathianin A rawn be leh ta a, Samuela kha. Tah chuan a pu hnenah bawk chuan a va kal leh ta. A pu chuan, E, he nau hi Lalpan a ko a nih hi tih hrethiam ta. I awm hunah khan a rawn aw a rawn kal leh a rawn ko leh hunah chuan hetei ka awm e Lalpa, min tir ta che tiin lo chhang ang che tia. Tah chuan aw chuan Samuel chu a rawn ko leh ta. Tah chuan Samuela chuan, Lalpa hetei hi ka awm e, min tir ta che a ti a ni. Awle, thalaite kan tet te atanga He ti lai kan rawn sei len chho hian Pathianina a koh hun hi engtik emaw a rawn thleng ngei ngei mai a ni. Pathianina min koh hun hi a rawn thleng ngei ngei a, mahse a tam zawk hianin engtikin nge Lalpan min koh a, khawi hmunah nge min koh a, engtin nge min koh kan hrethiam lo thin a ni. Ngati nge kan hriatthiam loh? Confusion a awm ta a ni. Maw? Kan confused ta a ni. Kan rawn hrang lian a, he ti lai naupangah a then chu Sunday School ah a niang, a then chu Sabbath School ah a niang, AGO ah kan rawn hrang lian a, Pathian thu min rawn hrilh a, maw? Kan han hre ve bawk a, Pathian thu min han hrilh te chu kan hre, nu leh pa in thil that in reng min hrilh a ni. Mahse that kan duh ve a, tha taka awm kan duh, society ah pawh mi pakhat anga awm ve kan han duh a ni. Tah chuanin kum riak atanga kum sawm bawr vel kan han nih chhoh lai velah chuanin min zirtirtuten min zirtir anga kan awih diak diak mai a ni. Mahse chutah chiah chuan Norway Lemmings ho ang khan i High school kan han kal chho a, higher secondary kan kal a, college kan han kal chho ta, haw haw in hring nun kan hmang chho ta a ni. Kan han haw haw chho ta, tah chuan hnung lama miten min rawn push ang ang chuan kan awm ta. Maw? Tunlaia min push na hmanraw tha ber pakhat chu enge? Social media a ni. Vawikhat seven eight lahin Vesper sahan ka sawi zawk tawh a. Social media nula te hei kan thianpa pakhat hi kan tei chhuah reng reng chuan propic tur thla la hmasa ber thin a ni. Maw restaurant ah in kal a, Mizo thalai restaurant a kal hianin a ei tur leh a menu a a authentic em tih lam an ngaihtuah lo. Propic ah ka hman hunah a background saw engtin nge lan dawn tih hi ngei ngeiin kan ngaihtuah hmasa zawk a ni. Maw Ei tur tui tak kawng kawngkam a mi ai chuan tui vak lo a background changkang kha kan thlang zawk a ni. Ngati nge? Hnung lo mi ten mi rawn push tawh a ni. Hnung lo mi kan tih chu peer pressure maw kan chheh vel a mi te kan bul vel a mi te kan society ah khan maw lang mawi tur khan mi rawn push tawh a ni. Mahse nothing is ever 100% tih t-shirt in hmu tawh em? Nothing is ever 100% tih kha ka ha a college kan kal laiin kan thianpa vaipa pakhat khan a i i i i t-shirt a inziak kha a dik vek bik lo ania aw tih aw chuvang a nothing is ever 100% tih ha ka nia lawm ka ti. Aw. Heng ang social media kan han tih ang chi te helaia kan chheh vela mi rawn push tu te heng zawng zawng hi a chhe hlawm vek lo a ni. Maw a chhe hlawm vek lo a ni. Amar chu pawi ta em em mai chu. Nichina ka rawn sawi chiah, Samuela heti laia Samuela Lalpan a kohna a hriat theih loh ang chiah khan confusion a siam sak cheu ni. Nangmahnia hlutna in teh thiam tawh lo a, nangmahnia hlutna in teh thiam tawh lo a, ka thianpan engtin nge ngaih ang, heti lai ah min ka follower ten engtin nge ngaih ang, ka thenawm pan engtin nge ngaih ang, engtin nge min an ngaih ang tih ngaihtuahna in in nun a kai hruai nasa tawh lutuk a. Chuvang chuan Pathianin a kohna kan hmu fiah thiam tawh lo a ni. Lalpa hian in nunah a ko reng cheu a, maw? A ko reng cheu a, engtik lai pawhin vawikhat tal in thinlung kawngkhar hi a rawn kik vek a ni. Mahse chumi hrethiam thei lo tur chuan haw haw in rawn ti tawh a, in zuang thla ringawt a, maw? In thiante an zuan thlak avang khan in zuang thla ve ringawt a, in ti ve ringawt a, in kal ve ringawt a, a chhan in ngaihtuah tawh lo reng reng. He zawhna hi ka zawt fo thin a, tleirawl ho bulah thu ka sawi. Naupang pakhat chu zawhna ka zawt a, enge ni tum engineer nih ka tum, engineer ni ta le engei tih ang ka ti a, engineer ka nih chuan nakinah ka zir zawng a hna te ka thawk ve ang a ti, hna te thawk ve le engei tih ang ka ti, e hlawh te ka la nei ve, hlawh te nei le engtin nge ka tih ang, sawi ngaihna hre tawh lo reng reng. Haw, engemaw nih tum in ni a, engemaw tih tum in nei ve a, mahse chu in tih tum chuan engah nge a thlen dawn chauh in ngaihtuah tawh lo reng reng. Kan worship na ah nimin ah ah hetah staff worship na ah ka hun chan ni avangin ka sawi a, he tui tawi te ka sawi ni. Awle. Ngaihtuah chin ro. Pastor nih tum zawng ban han phar chin teu. Phar leh lo mai ro. A zah thlak thin a nih tum te han sawi vel thin. Engemaw zat chuan in tum a ni tawh ro. Naupang pakhat bawk chu pastor nih tum a, pastor nih la enge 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 ni zel i tum ka ti a. Sawi thui ngaihna a hre lo reng reng. Ngati nge kan nih tum hian enge min thlen dawn chumi phenah chuan engtia kan ti zel dawn tih kan ngaihtuah lo. Ngati nge kan ngaihtuah loh. Kan society ah hian pastor nih hi ropui vak lo maw? Tu min an nuih zat deuh hlek ni ta se. Engzah hian nge neih la tum ang che u? Maw? Society ah thil inthial confusion awm tirtu ka hrilh ang che u. Confusion awm tirtu chu enge? He ti lai thuhriltu in ah thun rawn sawi ta Pathian ah Lalpa in pe ro an rawn ti a. Aw khawvel thil te kalsan ro an ti a. Enge khawvel thil enge Pathian sawi fiah leh tawh bawk si lo. He ti lai society ve thung chuan ah pheikhawk branded i bun chuan a ngaisang em em che a, coat mawi tak i hak chuan aw a chhe lo thei a tia. Chu pakhat in hausak a promote a, pakhat in hausak te khawvel thil a ropui te kha a sawi chhe ve leh thung sia maw? Hausak duh ve tho bawk si. Pathian rawngbâwl ve duh deuh bawk si. Kan ti khalai karah khan kan awm ta a ni. A ni le hausak hi sual niam teuh lo mai maw? Rethei hi mi ete ete ti kha hausak hi hlimna a ni lo te rethei phei chu hlimna a ni lo lehzual. A ni lo lehzual maw? Thil pakhat hmangin tehna kan siam thin a, chumi hmang chuan tehna khan an nei ta a, society ah tuten emaw an sawi ang ang kha kan han thle vel ta a, kan nun khan awmzia nei thei ta lo a, Lalpan min kaihhruai a tumna kan hmu fiah thiam thei lo ta a ni. Kan tleirawl lai chuan pastor nih chauh hi rawngbawlna emaw ka ti a nih kan tum ve em em a, a teuh lo mai. Kan ni chuang lo. Ale. Mahse, ka hmu fiah thiam ve tial tial ta. Chu ka hmuh fiah thiam tial tial atang chuan ka khawvel nun hi a nuam ve ta. Society pressure ten ka nunah awmzia nei vak tawh lo. Mi tute emaw ina min sawi vel hian awmzia nei vak tawh lo. Ka peih chen chen ka mu a, ka peih chen chen ka leng, ka peih chen chen lehkhabu lehkhabu ka chhiar a, ka peih chen chen ka ziak a, ka peih leh leh music ka ngaithla a. Mahse, chu zawng zawng chu zirlai te kha in peih chen chen music ngaithla ve ringawt teh u. Lalpana kohna cheu kha in hrethiam chuang. Kei chu ka zir zo tawh a, ka duh zawng ka ngaithla theih lawm. Awle, he khawvel kan awm chhung hian Lalpan min dah a tumna hi i la hrethiam tak tak lo ang. Amaherawhchu chu Lalpan Samuela a koh khan, Samuela khan Lalpa kohna kha heta hi Lalpa ka awm e tih a fel vek em? Teuh lo mai. A fel vek lo reng reng. Heta hi ka awm e Lalpa a tih zawh khan a pen chhuah leh ngai a, chu a pen chhuah lehna kawngah chuan Pathianin a kaihruai zel, a kaihruai zawl nei ropui ta ni mahse a hun tawp lamah khan Samuela chanchin i kan sawi lawk ang a, tlem kan peng hlawk ang a, Davida leh Saula kha i an inang lo a ni. Davida leh Saula in an lohna ka hrilh ang cheu. Samuela kha zawl nei ropui tak a ni, zawl nei ropui tak a ni a, mahse a zir mite chuan an zir chhuah pakhat ka hrilh ang cheu. Saula kha thik a ni. Ngati nge? Zawlnei ropui tak a ni a, lal nihna a nei a, sakhawpui thiam nihna a nei a, roreltu nihna a nei bawk a. A dawt chiah chuan a fate kha an corrupt bawk, an sual bawk si a. Israel fate khanin lal nih an duh ngawih ngawih ta chuan Pathianin Saula kha lal atan a thlang ta a, hriak a ti a. Saula lal a rawn nih chiah khan a dinhmun chhuhsaktu a a nih avangin i Samuela khan Saula kha a thi ngawih ngawih mai niin tih a ni. Chuvang chuan Saula fault theihna lai tur kha a zawng char char mai niin tih a ni. Chu zawlnei ropui tak kha ni mahse, zir mite han zir tak tak chuan a nawi lai khan hmu ve leh tho. Chuvang chuan Lalpa heta hi ka awm e kan tih zawh chiah hian a fel ringawt lo a ni. A dawt leh chiah in enge enge a rawn ken dawn che. Pastor heti lai kei hi mission ah hna ka thawk a, aw thalai zingah te communication ah te ah thla te kan han la kual vel a, a chang chuan thu te kan sawi ve lawp lawp bawk a. Hemi hian a fel ta vek a ni am teuh lo mai, a piah lamah hian ka hring nun piah lamah hian kal zel a tur Lalpan min tuk zel a ni. Doctor i ni a, doctor i nih khan khawi kal zel dawn a tawp ringawt em? Chuvang chuan lawm officer eiruk ching te, officer lak tlak loh te Mizoram hian tam em em. Engineer nia sum tam tak siam ringawt kan naupang lai chuan an tih thin kha, e lehkha zir char char, lehkha zir char char, puak i phur mai ang, hlo i thlo mai ang an ti a. Aw, hlo thlawhna kha a hlawhtlin a, hlo thlawhna phenah khan hlawhtlinna a awm a, doctor nihna phenah khan hlawhtlin, engineer phenah hlawhtlinna a awm a tih kha min zirtir lo a kan society in. Chumi phenah chuan tih tur awm ta a ni, Lalpa chuan engah nge ko cheu heti lai hian Bible chang pakhat kan chhiar leh lawk teh ang. Hei chu chhiar ve kher teh ang. Awle heti lai hian mi intifing deuh chanchin kan chhiar, ina a thusawi kan chhiar dawn a. Chu chu a Bible ngei pawhin fing an inti em em a tia he mite hi. Job-a thiante kha a ni. Job-a thiante kha an inti fing em em a, an inti fing ang ang khanin thu pawh dik deuh mai a sawi a. Job-a 30 palina, Job-a bung 30 pali-ah khanin kan tana dik chu thlang ila a tha chu keimahni i chian ang u ti a ni. Hei Elihu a zia a ni. Elihu a hi ka Bible chuan heti lai kan en chuan he mite thian ho hi Job-a thian an intifing em em a ti. Intifing na nana chu thufing deuh pawh an chhak chhuak ve a. Engtin nge tih? Ka kan tana dik chu thlang ila a tha chu keimahni i chian ang u. Kan tana dik chu thlang ila keimahni ngen i chian ang u tih a ni. Chu chu nang leh kei hian kan chian a ngai ta a ni. A dawt leh chian enge nih ka tum, enge ka nih tum hian enge min ken zel dawn. Nu leh pa engemaw zat in awm, nu leh pa te u doctor ni a tha ringawt lo, engineer ni a tha ringawt lo, pastor ni hi a tha ringawt lo, pastor nihna phenah khan eng ang rilru puin nge kha thil kha ni tum, a dawt leh step ah engtin nge kal zel a tum, pastor remhmun tlahin awm ve dawn, speaker remhmun tlahin awm ve dawn, ngati nge? A tak takah chuanin eh. kan in confess lawk anga thuhril ti lar han nih ve te, ah pastor ropui tak han nih te ka chak ve thin a, mahse kan ngaihtuah chuan ka chakna chhan hi an khawvel thei ko a, hming bula DR han dah te, PR han dah vel te kha ropui riau, cool riau mai kha man. Chuvang chuan kei chu kan ngaihtuah vang a Lalpan min thlang chhuak tawp a nih loh chuanin ih kha lam kha ka chak hreh deuh, ngatinge ka chak chuan ka khawvel ru reuh lutuk a. Chu ai chuan ka nih ang anga ka awm hmun atanga tih tak zeta Lalpa rawng ka bawl duhna zawk aka Lalpan a pawm zawk dawn a ni. Lalpa rawng bawlna ka tih pawh chu enge ni leh ta? Aw, musician ni chung khan thinlunga Lalpa kohna a ni tih hre chunga kan tih apiangin Lalpan a pawm vek. Chuvang chuan thalaite u, Hetiang kha The Three Idiots a a pu khan a ti kha, I tui zawng zawng ni rawh a ti ang deuh khan. Vawiin thalai lo kal zawk zawng zawng te in tui zawng zawng chu ni rawh u. Mahse chumi phenah chuan awm a awm a ni. Maw? Chumi phenah chuan awm i tui zawng tak, i duh zawng tak Lalpa pawmpui ni chung hian kawng hrang hrangin hma lak theih. Mahse keini chuan zim tein kan ngaihtuah a, zim tein kan ngaihtuah a, society a hlawhtlin a tireuh tein kan thai bial a. Maw? Kei chu ka huat em em chu IAS nih chungchang promote tute hi ka ngei em em chu. IAS nih ringawt kha hlawhtlin a teuh lo. Mizoram siam tha tur hian entrepreneurs tha te, politician tha te an pawimawh tel lutuk. IAS te chu mi thuhnuai an awm a, engtia kha thei kha a tawngmuai lo ni lo se a kuhva zuar ho sawn mai mai theih kha an nia. Maw? Kuhva tawlh ho sawn mai mai theih te kha an la ni ve mai mai a. Nep zawng kan sawi, a nep lo, amaherawh chu kan sawi, a nep zawng a sawi duh chuan nep ve lutuk tho an ti ang deuh nia, thu thu dik eng nge ni fiamthuin ka sawi tel a nih kha in lo la politics vel ang e, politics a ni lo ni, ale kan sawi tum tak zawk chu chu zawk chu ni, a pawimawh ber zawk a chu in tui zawngah khan Lalpa rawngbawlna tur a awm fek a ni. Chuvang chuan Lalpa kohna hi confuse suh u, tu emaw thu hriltu lar takina a rawn sawi ang ringawt kha nih tum suh u, tu emaw Heti laia hausakna ngaisang em em mai materialistic lutukina a push ang che khan awm suh u. Aw ka thawmhnaw hi kan nu in man tlawm te min chah sak a ni. Aw ka pheikhawk hi bun tawh suh min tia. Chuan ka la bun tho nga tinge a ho lutuk in hre tak tak lo. Aw ka pheikhawk hi in hre tak tak lo ka sawi chhuah vain hre mai mai ni kha kan nu in bun tawh suh tih tih kha ka sawi vain hre mai mai. A tak tak ah chuan ih chhungte kap lo hian thusawi hi ka ti tawp thiam lo a. Slipper pakhat hi ka bun thin a, kan nuin aw he he pheikhawk hi chu aw kan inngaihzawn lai chuan han bun a ka van duh lo dawn chiang che, a hriat loh chu kan inngaihzawn lai kha chiah kha slipper ka nei. A hre tak tak lo, a hre tak tak lo, min tehna kha maw, khatlai ka slipper ah khan min teh tak tak lo, chuvang chuan nangni pawh Instagram lama in post te, in pheikhawk bun te, in thawmhnaw an teh tak tak lo che u, chumi phena i nihna zawk chuan alawm, nula te pawn an zawn zawk. Mahse Lalpa pawh chu tho chu Pathian leh nula in anna chu an tehna hi in ang lutuk. A phen atangin hei heti lai lan mawina hi tunlai chuan maw i hmeltha mawl an duh tawh lo maw hausa mawl an duh tawh lo rethei mawl phei chu an duh lo lehzual aw kan phak tawkah hlawhtlin i tum ang u maw hausak te pawh i tum mahse kan hausa emaw kan rethei emaw zahawm takin a awm theih. Lalpa rawngbawlna tih theih a khawi lainah pawh mahse pawi ta chu i confuse thin a, tute emaw tih lawm i tum thin a, tute emaw tih lawm tum suh Lalpa awm. Ani khian engtin nge ngaih ngaihtuah rawh, Lalpa'n malsawm rawh se.